Pikhol siampui kumsom thum paruk ser chip darnam veng chuan tun thla ni sari khan fapa du om tak mai hospitala zai chuin a hringa a fapa hming po hi ama nge in a thi san hma lokin a phua hmana van duai thak takin pisiampui hian a nau nei in zaina kalzela taksalama harsatna nein theitop chua enkol ni ma se nimin pia inrin ni khan boralin nimin pathian ni som panga thlasom pahni sangni somni pali khan ser chip thlan muala vuiliam ani an chanchin hian ngai ven a hloin khongai tu le lainat tu an nga hlea social media lama po hei hian soizui a hlo meka doctor ten an zaina le an oncology na lama thil fel tok lo a om ani angem naw nei hetianga boral thom hriat tur a om thin hi engwang nge niang ti zona atam hlea keini poin van duaina tokte kan lainat tak zetin hemi chungchanga thu chiang jok tarlan hi hun local zel turata na thain kan ringa ti chuan pisiam puin aboral san tak apasal pulalram chana puarsia ser chip darnam veng kan biakna pisiam puin note anei dan enkol ani dan le van duai thak taka aboral zui tak dan te tun tuma hian kan thirin kan ngai thla ho don ani kapu chi baile chi baile kha van duai thak tak main inupui mangai mai pikhol siam pui kumsom thum paruk kha van duai thak takin nau chunga thi ni ten kan lo hria a khonga in thil thlen dan kim chang abultan nan in chung ko din mun tlang puyang chi te tu na fa eng za nge in neya in fa eng za na nge ti ang chi te le in enkol chhodan te damdo in lama fu lo ni in kan lo hria a khatiang ang thil thlen dan zong zong anga kha khonga in min thil theiam kan tia ni til theye kan chung ko hi members panga kan niamo fa pathum kan nei to a u te chun changkang to a u pa ber kum som paruk ani to chuan an chang hi kha hrim hrima tuna piang ni lo ate ber kum som manglai ani bok ta mo chuan fa hi ni hei nei thei to lo pai thei to lo tura kan in ngai nuwa tuna mi hi pai vele hlau hi kan nia kan lom khop me kan pai ti kan fiat po khan chuan a u chia mal som hluwa nia hemi nei hian a har lu tuka ka thi chong khan kan in neya kan nei thei kha ania tun tuma nau pai hi chu khatiang ang reng nei le kha a hlau to ni ama po hian mo lom ve te lo khan chuan ZMC lama in check up hian kan kal thina chuan a letling zong in nau pai hi omani hi an tia ultrasound vela lang da khan mo chuan zayanga yang khan tia kaini pon na tur reng om ai te chuan zai te chu a thadai zo kalom kan ti mai kaini pon then check up khan kal hun an ti piang han kan kal tha zela a letling zong khan no te kha alo om zel boxia chuan chu tiang chu kan nia chuan tun karmasani sari ni khan zinga khan ka om dan hi nau ve ka ang reu me aron na chol le thina chu tiang chuan ka oma te ani chuan tlan thaila ni mai lo na dewa in phut thak te khap thil boi thak ania ka tia chuan ma po hana poi ti lo an tum dan chuan tun voi ni thotan ni hi oni lo thotan nia admita chuan thole ni zaituran ti khan ta mo tun hi ni hi voin thotan mo voin ta chu tiang chuan an tum dan ha ani deuh tho box ya plan tha ila doctor ten frezo kan nau nei lo dan te po kan te chuan kan plan thata kan nu nen ko nau pa nen kan plan tha chuan a doctor gai ni doctor kha an huwa an lo check zum an ni khan chuan emergency zai ngai khan lo ti tam hi box ya chu zai turan in ti sa to him kan ni wang khan admita zai tura ti tho kan ni to a wang han kai ni po khan chu tiang te chu ti khan poi ti na po kan nei song lo ni chu
eng tik ni ngain tlan thak kha ni sari in rin ni o ta chuan kan tlan thla te chuan min lo zai ngal la ta mo kan thleng thla kha kan ni kan lo man mo to se ti han kan ni ta rum rum ni chu an lo zai ngal ta chuan tlaiah khan kai ni chu wat vel kan hanin da fel khan kan ho chho san le mai ta a zana kan ho chho san le ta a ti chuan thata khan an om chho ve zel an ni po khamo zai chuan fu lo le engemaw a awm ti pawh kha khalaiah khan engmah report in dong chuang lawa dong lo ve o tin ama hian zai fu lo a om po kan hre chuang lo mo tin a zai tu po te po doctor khiam an nia senior doctor ten nia pu fel te mo ni po na an fak em vek ne so lu tuk nau zai te chun ne so lu tuk ti vek khan ne nia chuan khan kan ho chho sana thole ingredient zai ta thole thole ning ka hria kan tho tran zo kan ni chu hei a voi te po ka voi thei to a kain thia thei ka zung thei boka doctor te pon thil ai te pon phal to atia mo chuan kan lom lu to kan ni chu van lom om ve kan tiat ti khan chuan ma se nau te hi doctor te na eng dewin an soya he mangai do na kha aron tia nau te eng te chu tun lai hri nia an he manga dam dewin in lo ho ve le wat mei don lom ka tia nia a khuate a sik ve deuh bok se hei thisen ten pesa treatment ninga chung lak khangai ve don kan lo ho har deuh hlek don ni hi a ti kan in biak dan chuan mo chuan chung chu kan din mun ni ti chuan ni lai tho tan ni lai ni khana kho sik ta wak ta atluna chuan na chok na te khatiang ve rang rang khan an han tia chuan kan in bia tlaya khan ka taksa na lut tuka katlun na hin yang atia kai ni pon ngai that lo na kha kan nei chuang lo atlun taksa na vela ha kan ngai mai ta chuan ni lai tho tan ni khana kho sik le ta chuan ta po chuan ama pon ngai that lo na em pon nei chuang lo ka tei vel na te hi amun don le ka min zai na hi an nal tuka ti mo an nal tuka voin chu min zai nei nal tuka kha tia itei na te ni aniang wate in son chok sia khangai kal na vel khani don chu ka ti mai kai pon mo ti khan ha dam deuh khan om la a ve ve meng mu ha dam la tho tam lo la zai pui to kin nia a thei ram chon mu tam la kha ka tia ni pon ka tei vel na te hi niang te na kha pil to kan in zai na khamo chuan zir top a khan kan in biak le chuan hei ka vunga ka taksa thi aron vunga ka thak vaka ka vual ang deuh hian ka oma ka samkar zong zong te thak veka in ka hrok hi thip lu tuk boka tia chuan zir top ani ta chu chu mo chuan hulam thim vel khan ni mai thai kanu ina om pui lo wang khan chuan ka khuta khan kan ni kha a tho ve wang khan kan ni kha kanu khan a phone mo hai chu tiang kha tiang zo ne kan din kan om dan ni ka tho te ha dewa tia eng tia ti chi nge neng kha tin ro na kan ni khan doctor te chu an han be kual zung zung ta chuan an han cheka ICU lui nai kha an lo ti ni chu chuan kan te khan a BP te kha a lo hliam a siam pui hi mo chuan chuan doctor te khan heta ZMC a ICU om si lawa engtinge kan biak sak mai don chu min yang all kan dab don mi an tia kanu khan min non phone ta du thlang thei po kan ni thlei nem chu tiang anga doctor te na min voi pui thei chuna lom om lu to ka lom a tu lang ang khan lo ti la an min mu na arang lama kan lu ngai ni chu hakatia ti chuan doctor te khan kulikona alpha khan seat khat oma chu min biak sak ta mo ta chuan zir top zana chuan an in phur phai ta dar khat zir top dar khat zan dar khat vela khan min non phone kanu chuan min non frila hai chu tiang kha tiang chu ni kan phei do na tia ni chuan kan ti kan non plan thla ve nga lang kha kan tia chuan an lo watan kanu khan kan lo hak don chu em kha tia chuan ka hrelo doctor te khan zot phot la doctor te thu ni mai
chi kan ni le ni lo in serious dana zir khan min hakin min lo hak lo me ro kan tia kan noi min non piak le khan arang thayang berin tlan ro min ti sia anti ni chun lo vakal ro a chak thayang berin kan ron tlan ve nga la don ni kan tia chuan an ni khan lo va tlan phei ta kulikon lama chuan mo chuan an a hmu pawh kan hmu man lo ni chu ICU a chuan lut ta ta chuan ai ZMC tangan kal chuan enge an nat dan ha kan hre ve thiam lo wang te pawh nianga an nat dan sin a kha ala thal to ka siam pui khamo an ka ala kal thei ve kan ni pawh ambulance ate pawh khana maina lona ICU lu don pawh na maina la kal vek ta ni chu kulikona kan phei sota min refer chuan mo chuan kan an lo vatlan phei ta a BP hi niam na to ka siam pui hi an ti doctor te soidan mang khan chuan heta anau nei zo pawh khan a BP hi ain up lei thei vak lawa kha an ti ma se tha chu kha chuan min chhuat tho ta ama bi ka kha chu mo kan soilet le lok ani chu chuan an lo vatlan phaya eni kha khovar dona kan thlenga chuan kan in mu thei chuang lo kan nga ko wang wa dar khat le dar ni kha ICU om kan thei hun kha ni wang han chu kan ha kha kan thei hun han kan wa kana chuan kai ma ka valu ta apan vel te hi alo duk ku fe ka to mo hei ka ang deuh te no oma taksa kha mo amak tu ka om dan hi ama ka chun ka kal thei vek se ta kan lu da man tu na chun ka ban pahnih bak hi che thei to lo ka taksai an nal tu ka tiamo chuan a doctor te hi hei ka dem mia lawa min hmangaya min enkol na khan engma social na tur ka nei lo kai chuan mo chu ICU te pawh kai ni chuan ti ngei na kan hre lawa an ma ni min biak sak vek ani chu tiang khan min enkol ani kan dam theina tur khan thei top min chhuwa puya chuan alpha kan lut kha hei a BPF na tur si thum ni kan khaya pakhat hi alo huwa an tiamo chuan alo huwa ma se hei kan drop le ngala an kan drop le to an tia min hmu vek tho kai ma pawh bur zan chan ve ve hin lo khai i an drop kha min hmu vek tho ta kai ma pawh khamo chuan siam pui chuan ka thi teu lu tu ka au vak te kan se lo mi ek te pawh ka che manalom atia khan chu dam doi huat kha lo nei ni chu BP a BP san na tur a khan pakhat huat kha lo nei siamo chuan ti chuan a taksa te kha aron aduk ta aduk na samaya taksa kha chu mo chuan a tho kha a ha chho ta doctor kha ka zot to pani chu kai ma khan enge kan chan chin tak khimin lo khil te ka tia doctor khan chu a BP sang na an khai pakhat alo huwa thu te pawh chu min fil ve tho doctor pawh chuan mo ma se ka an drop le ngal thu te pawh min fil tho ta chuan enga tinge taksa te so pinga om na chan apan ve so duk na chan so ZMC tanga non kai khan engma se ping so nei si lo ka tia doctor ka chuan a taksa hian ni kan fiat thiam thei dan tur khan min filani kha chuan mo thur acid kan tiang chi hi atam nu to ka chu min na tho chu nia atia chuan so son ni kan lak kian thei chuan a taksana te so zianga kha ti me doctor chuan ni somi chuan a kal le lung hi a khoi man nin kan hria a atiamo chuan ti han a tho kha a ha chho ve to re ul to ka ni chu chuan doctor te nena khatia anu rail tu vak lo khan doctor khan ZMC lama hian in let le mai dem hei chu tiang kha tiang chu ania so lama chuan in enkol na thazok dialysis te pot ingai se a ol sam zo ka khati nangwa ni ti dan dan ni mai thain ti zok chuan kan phei nga kha ka tia chuan kan han bit thidanga sit ol te om chuan in let le mai don min du chuan ate nangma ni tha a thattura min ti anga piang kha ka ini chuan kan du kan rial thei pawh kan ni lawa tiang hi kan nia ka tia chuan min biak saka si kum khata ol an tiang tia chuan chuta chuan min refer le ni chu ZMC lama chuan mo chuan kan phei le ta chuan a tho chu a ha to lu tu ka mo ka ambulance khan phur phaya
cái này motorin kan transfer ambulance po kan phalawa ala biak thiem la biak thei veke o ส่วนกันแขนไปจน ICU ว่าจนเราด่าหลุดต่อเท้าตามว่าส่วนกันแขนจังอะไรหรือตุกบ้างเราคันอัปปัสสลอมจนวันหลุดยุดเตวันเตียกับวันหลุดค่ะอัดทอข้าเราหาหรือตุกตัวส่วนผมเหมือนนะคะแค่ตัวเราดิตักสันนั่นหรือตุกข้ามว่าแค่ตักซาหินนั่นหรือตุกเตียงส่วนกับตัวชกเราโดนเลยก็เสียเองตีนวัดติดานมินไงตัวคุยรถเตียกับตุยกระดังเตียเราหรือตุกอีเกมเต้ตอนมินเราเปเตียมั่วส่วนตุยข้าทหารเปียกเนี่ยกับตัวมาเสียดอกตัวเรียนสุขติไม่อะกับเสียเวบอกสีเราเคยมาขันว่าตุยเปียกข้ากับตัวมาอภัลสีเราเริ่มติดสีเราฉันจูอดุลแต่ข้าปัวเราฟังขันว่าส่วนเจอแล้วว่าไทยเราเห็นด็อกเตอร์มินเก่ารถเนี่ยด็อกเตอร์เบิร์กกับแค่บอกสีเราว่าตอนจะมีเราลู่แต่สู้อามาเห็นไทยเราขันเราหัวยาขันนะเองที่หมดที่ดามินไงตัวรถนัดโชคนัดที่น่าหมอกัตักไซนัลตุกตัวเตียส่วนด็อกเตอร์อันยังจุกเตียมินสิลรัวอีชัวเวลาเห็นเวนติเลเตอร์มันเวลาคัดแต่ข้าสู้มินร้อนเท่ามาส่วนว่าเตียอินรอนหลุดเนาะจนอาตานเห็นหาดำน้าอมช่วงเลยICUหลุดที่เวนติเลเตอร์มันที่อันหาดำน้าตัวรัดหกหาหรือตกหาดำน้าตัวจูเนี่ยจะเพียงกันเต็มตีนะแต่พอข้าจูมินหลักอันหลักเวกเท่านี้จูส่วนที่ขันเวนติเลเตอร์มังตัวรังขันเงินที่เฟลตาอิชัวรันส่วนอิชัวมาไทยส่วนเวนติเลเตอร์ที่กันฟิตงานตอนนี้อมไล่จนตีเพนิซีแล้ววันเดียกัดชัวสนะเวนติเลเตอร์จนนั้นเราติดตามว่าส่วนอะไรที่ตุกเตะเชื่อมเราที่ขันอัดจัดจูนิฮัลเมจุงจุกันสันสินเรื่องกลางปุยจูนี่จูอันนี้ตักจูคงไอ้ชาวผมเล่ไม่อะนี่อาทิชนะขันทหารที่ข้าจะอันนี้ที่รอที่ชวนปัวสิโนเตค่ะเองตูน่าอดินมุนนักมิงเตนสตัวมีปางเงินเชียมีปาอันเนี้ยอันนู้ขันอะไรพวกมันมั่วมัลสมกี่มาอาทิตย์นี้ก็ตานเฮียนตัวนาเฮียนอันนี้เต็มมินเอ็นคอลสักกันนู่นนี่เต็มนี่จูเฮียนมินเอ็นคอลสักอาชายอันเดียอาศิเชลนะเตะถามว่าอันนู้นนูเตะอเปมันเวกเปเวมันเนี่ยนูเตะโปจูเปเวมันเท่าจูเตียอันบุกันบวยเท่าตักจูเสียต่อปัจจังอินนันนี่จูมอกันบวยอินรินนี่ในข้านิตาเสียต่อปัจจังอินนี่จูอากาศขัดนัดเสียที่เห็นการโหดเท่านี่จูที่อินมออินรินเนี่ยกันรูดท้ายอินรินเนี่ยจะยาอินรินเนี่ยเห็นกันโหดเท่าเลยนี่จูจวนนี่มินปะเทียนนี่คันวุยเลียมันนี่ตาที่รอเอ็นป้อนนี่เสละถิ่นลุงตะกินกันตัวปุยตักไม่เจ้าวะน้องเต๋อมาลำหุ่นปะเทียนออกมาปะเทียนนี่น้องปุยเจ้ากันดูสักตักไม่วะขลายคันนี่โซเชียลมีเดียละมาคันกันลงหมู่เช่นขตาคันด็อกเตอร์เตปอฟิมคูระบัดดูเล่มหันติเตข้าอารินกไม่ยะนังคนนี้เราหมู่เวทวินกริงนะพอจุนี่เสละขาติลเซนดันลังปุยเตกันหันง่ายท่าอันนี้ด็อกเตอร์เตปอฟิมคูร์นตัวรามันนี่จวนฟิมคูร์เลจวลข้าอัตุลอมเลยหันเฟียนนัดเทนเจนเตปอข้าอมมาตีรัวเลยรอจวนนี่สยังคันด็อกเตอร์เตลัมเล่medical encol นั่นละมินตัวน่ะขจวนนังมานี่ขจวนหันวุยไว้นั่นแหละจุไลจุล้อมมาเลยหันตีขจวนอินในเล่มเราเนี่ยมั้งในเล่มเรามั้งนี่หันสวยตาขจวนด็อกเตอร์เตมินเอ็นคอลนะขจวนประคัดมาวุยไว้นั่นกันในแล้วว่าจูไอ้ท็อปมินสัวปุยนี่จูมาเสกติดทำไมไม่เคยมาจนให้ดูทุสามไม่เนี่ยถ้าเตียงอังอบีพิสารนัตัวอังค่ะพอขัดหัวอันตีข้ามั่วพอเขาเตี้ยมาสักที่เขาเอาถีแล้วว่ามุนเลยตีแต่จุงไอตัวนั้นจุกันไหนไม่ขวดเลยขวดเราตัวละข้ามั่วเขามีเพื่อราคาเตี้ยมาสักเตี้ยไอตีนั้นขายตับเราเดียวกันขวดเลยขวดเราเตี้ยเตี้ยด่านเตี้ยมันเราเนี่ยไปจุกกระเซเราว่าข้างเตี้ยหันตีมาสตาร์เสละ
เนี่ยแต่ก็ตีนี่ตัวtia ni ให้ตัวนั้นอากาศเปลี่ยนนี่จะเสียมั้งอ่ะalo thế là wa อ๋อ ni chu เขามี tia เขามีตรังเสียขันอัดเสร็จจักหรือตุกกมาทั้งหมด tin kha achan bera po han mo pu lo kha har savio maya te ro เนี่ย pathian ขัน chu สู้ tu kan han ti ขัน rualin สู้ mo อ๋ออันนั้นนัตักตักใครนี่ส่วนเองมากันว่าเทียมเวแล้วนี่สู้เออใครนี่เราเอ็นเวดานาคัดส่วนเองอังใต้เงี้ยเสียมปุยคาซิเดียสักกันเฟเวทัดแล้วว่าขันสู้เซตเอ็มซีตรังไผ่ปนมาอินอัลเองกิมในอัลติเวกทายกันอูจอกพวกเขาอัดทำวนจอกกันอูไผ่ขัดสู้ไอซิวตีวางขันอัดเหลาท้องขูดหัลริงดามอเสียมปุยจอกเห็นกันอูเหลามาแต่เจ้doktor pun ahlom lo stein veng lo nga thale vek meng min ti khai ma lo thon turom lo la pi zo ka siam pui hian mo khami a huat bp up na tur a an khai pakhata huan ti khami tang che khan amon ani don hi kan ti ta ni chu ti ek te po chu alo che man mo ka thi che pa lo ma ti ma po khan mo hi man te u tu ka au roi roya ek te po ka che lo atia kha khaให้มีฟิงก์ตั้งจนให้ปีอีกเสียเทียมngaเขามีวางที่ข้านี่เงี้ยเลยกันตีนี่จู่ให้ข้าตาขันด็อกเตอร์ที่ข้ากับว่าเต็มแล้วมันนี่มีอะไรเต็มมีอะไรมาเสกันตีจอกก็สยมเสียจอกสู้ข้างที่ข้าไอ้มาร์เซนซีลตุกวางเงี้ยเองข้าเองมาข้ากันเฟียดเวลวางขันเฟียดที่ข้าอันนี้มันแล้วมันเลยข้าตีเวไม่นี่จะไปมาก็เสถียรไม่ริรัวใบใบตั้งหลังข้าเราติดแต่เวลามีสิ่งหนึ่งนะกันอินจานเอ็มระวังกันมั่งไงตักเป็ดเทียนมินกัลสันระวังตีไงตัวนักค่ะเราเทียนนี่ระวังอิริรัวกันเสถียรไม่เองป้อนนี่เซลนี่ให้ปูอาร์ซีกันหันแบบป้าโซเชียลมีเดียละมาเตะสวยจุยเนื้อเตะอันนมวางอินทุติยังโจกข้ามีปุยเสียตาtarlan kan handu wang ania akhoi hospital emo ke ni lampoin doctor te mo hospital emo timol photum na lamakha kan rilruwa ani lawa kan thusiat atira kan lo don dan ang te kham helaya hi thil fel fai chiang kuang zokin mi pui riata pholan na tho mangi tin tuar si hi kanon be pop che ania atukin lama han biak che kan tuma ituar thop mai ti te po kan ria ai la tap na sa ti te kan ron pe pop lok ngam lo che kun rem chang thatak mai te min lo siam saka lom thu kan han soi lo thei lo wa kan soi non le khalaya khan van duaina in han to chung changa te soi mai emo ani lo po in engemo han soi du sim simang chi te ilane yam ni anata khamo kanu kha au pui tu berani wang khan doctor ten soidan chona tia thoha kha thi chana ha kan han tir ngo ta chan chu enge a ming le kha ting ve kha kan hret thiam ve lo wang han thoha kha thi pui berani lo mik chu kan tim mai wang han thoha kan han ti kha ni ta mo doctor te soidan chon atia kanu khan a bp hi chu ain up hlei thei mi lo ni chu bp up kha an tir khan tum lu to ka ain up hlei thei lo wa chon athi sen thur le kha hi ai balance lo lu to ka an tia tia mo chon chumi chu a kha zok hi a chak chon a tho ha rei lo te akal ngal mai thei ni min tia tia chung chu ani wang khan tho a thi chana khan tho ha kha kan han ti tar ringot kha dia mo chon ama hi ka seyang deuh khan kan in William don to phai kan aron tuk chua ka fe ka mo ama ku tu ka dan hi phai chon bel kan am deuh tho ten cha thang nu bo khan duk khala kala zel ti na kala zel chon har tang hian thi kan ting thi fi mang haron chuak zel bo ka mo poi kan no kan dang sar ta tinga khan ei enge mo ni fel lo deuh te ko chung lama te hian om nge mon don le te chu kan ti ve mai ni chu tho ha ringot ni lo deuh khan mo ko chung lama ten enga mo fel lo te hi a om nge mon don le ka ti eng ma kan hret chung lo wa kha tianga pum te puar tak sia kha chuan pum kha puar chak ang reng reuh lu to ka chuan ara tang hian thi ang kha ron chok reng boka chuan a duk kha akal tlat bok sia mo tak sa khan kha wang khan
ก็ช่วงเวลเทมbleeding อันที่ข้าอาลูอมเวงเงี้ยเหมือนตอนเลยแต่จุกันติไม่นี่จู่รินถูไม่เอ็งมาอมเลยอมเราบอกกันเพื่อช่วงเราส่วนให้กันขอชาวว่านี่ที่เราปุยกันเตียเสียมปุยหิมอมีกันหลอมเราแต่รู้กันเห็นกันเตียจานขวัดน้อยเสียลสู้กะมินเราหัวกะส่วนสัลขณะมินเราหัวบอกกะแต่จอดปุยเป้งหัวตู้แต่ข้างลุตุกมอในขัดเตียงอังมินเราหัวตู้แต่ส่งปอคันถิ่นลุงตักเป็นหลอมทูกันส่วนส่วนขวัดน้อยอินเล้งเราอินตากงอันอินตราทุบเตียงส่วนอินเล้งกันในนิสานเล้งไม่กงตุงเนี่ยที่อันทุดชาวหลอมทูฮิก็สวยเทียมแล้วว่ากันหลอมตักกันนี่เตียงมินเลยนัดตู้แต่ส่งจุงตีข้าก็สวยเทียมได้แล้วนี่ไหมกันสันจินเสียมินเราตอดไปมินเลยนัดตู้แต่ส่งจุงก็ถิ่นลุงตักเป็นหลอมทูก็สวยตีข้ากันสวยเป็นเลยดูนี่จ้ะนี่ชีพกลางมีปุ๋ยส่งเสียชีพไม่พอนี่เราหม้อกันสันจินเสียมินเลยนัดตู้แต่ส่งจุงหันหลอมทูก็สวยตักเมียวนี่ตีข้ากันสวยเป็นเลยซ้ำมันนี่จ้ะนี่ข้ากันไงทักตากังข้าทิลเทนดานอันนี้ตุนนายให้กันจันเนล่ะพวกกีฟังละมาเนาจุงอาทิตย์อันจันจินกันเราด่าตัวแห่งเตหิกันสวยนั่นเวลดูอาจูให้กันด็อกเตอร์เตดำโดยอินเตอาจุกมัวลพูกันตุ่มนั่นลำอันนี้สันปาลวะจุดที่รัวจวนนักกินเจล่ะมีดังเจล่ะเชิงตูเตหิเวนเทอันนี้ยังเอ็มตีเตไงตัวนั่นอัดเชิงผาจุลายจุกันตุ่มเบอร์ประคัดอันนี้มิตินมิสิงกันเนี่ยติสวลปัลเทยเตกันเนี่ยให้ข้างอาคารจันกันลากเดี๋ยวฮีอภัยหมอตักแมวอันนี้ตีค่ะกันสวยนนเวลดูคุณเริ่มจางชัดตักไม่มินเราเสียมสักกันหลอมลุตุกโอเคยพบกันหลอมลุตุกขัดจ่งค่ะตุนจุมตานะวันตง official channel กันทีร์เล่กันไงทักเขาเทอันนี้กัน channel มินไงหลุดสักตู้โจรำชุงเล่ปอนะโจฟ้าจงเตจุงลมทูกันสวยนั่นเล่กัน channel ฮี subscribe like comments เล่ share เตมินเราตีสักรามตูรินอินคงไงนะกันเงินนั่นเล่เจ้าอันนี้